29 July a lo ni tawh a, July ni 24 chuanin hei bel lei lamah kan kal dawn a, chuan kawng te hi kuminah hianin hei ti hianin an lai thar a, ling road chuan charzawl kawng thin kha ania bel lei lam kan kal chuan kawng te tak te te kal thin kha kan nia ti hian bel lei kawng hi ti hian an lo lai zau tawh a, bel lei lamah kan han feh lawk dawn a ni. Fur lai a nih vang hianin hei two wheeler pawh hi a kal hlei thei lo va kan feh ngun lai tak hi ni thin a lirthei tangkai hunah hianin hetiang ah hi chuanin lirthei tan hian a hlauhawm deuh thin a ni tlai lamah ruah sur chuan a hlauhawm thin em em mai a kal lamin khua tha ringawt mahse la khatiang kha a ni a helai pawh hi tha takin hei ti hian hei chu an lo siam thlap mai. Bel lei lam hi ka kal ngai lo va, lui kal te khanin lui kha ka kal ve ngai lo va, engtik a ka kal nge pawh ka hre tawh lo va hei bel lei kawng nganva te kawng. Kawng te hi ka rawn la thla zel ang tih hian hei helai vel tak hi chu chawlh hmun kan tih thin kha ania chuan hei kan kal thla zel a helai hi chawlh hmun lai vel kha a ni tlai kan han kal thla leh ang e te hun lai chuanin helamah hlir hian char zawl kha an nei thin a chuanin helamah hlir hian an kal thin a tunah chuan kawng te pawh a lo zia chho ve leh tawh a. Khang hun lai te chuanin kawng te tak te ah khan an kal thin a zanna te an kal thin lai pawhin tunah chuan hei feh kawng te pawh a lo hahdam deuh tawh a ni. E khai kei chu haw lamah khanin ruah hi a sur dawn em nau chin leh khaw chin hriat a ni lo te pawh an tia khaw chin an han puang tho na a then a dik a then a dik chuang lo a chuvang chuan feh kawngah chuanin scooty han ken kha lo nal palh chuanin keini zamuang lam pawh an keng ngam tawh lo lo kan thleng tep tawh khu lo vel a lo lang ut tawh dawn a ni. Hei bel lei hei hi kawn khatna lai tak kha a ni em ni lei tan chak hei hi khu hian hei hi lo awm tan nual mai. Khi ta tang khan kan chhuk a hei helai hi kawn khatna kha a ni ta a ni bel lei lam hi lo kha an hal tlai em em mai a marawh chu thlai te a tha duh an tia chuan hei tlai hian kan chho ange. Hei bel leh lamah hian kan kal ve e ka tia chuanin hei hei pi beki te pi beki thlam a nih hi thlam pawh a ni lo bek te hei chafun a chafun i tul em tul lo ve mi tin lo chhem tawh vel alo a va lum em em ve Kha i hmai te kha hnawih ta che ta na kha kha. Ka peih ve lo. Kan thaw loh hunah kan tha leh mai dawn lawm. Hei ropui te. An nu lah saw in ka inhnawih nasa lutuk a a tia a khatiang kha ngai lawm. Chu ho thaw pui. Puma fela kan khai chhuak dawn ni hi. Puma fela baptist. Hei pheikhawk thar ka rawn lei nghal a keipawh maw hei. Chhipphir tlang khi la rawh le kan lo atang hian. Hei hi chhipphir tlang hetah bel lei lam atanga lan dan. Chuan heti lai hi hei heti lai heti lai bel lei zau atangin hetlai sakei lumual ania. Ngaw rawh lawk aw ngaw lawk aw pi bek khi khi. Sakei lumual. Aw khilai khi sakei lumual han kawk thla zel teh tikhan i kut khan. Chuan sakei lumual ania. Helai vel hi. Saw lungmawi khua te pawh a lang a saw tlai saw inchung te va va te saw. Lungmawi chhum a zing deuh va maw a hmuh that theih miah loh. Lungmawi te a dang saw bualpui lo te pawh a lan saw maw lungmawi kawng a saw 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 ta te saw chuan saw lai te saw eng pan kha tawh nghar te rei te saw saw rei te tawh tlang saw nghar te a nghar te aw nghar te saw tlai tlang pawng saw lai tlang saw tlang pawng te rawn lang saw saw saw. Aw hei hi chhipphir tlang lam kha a ni ta a aw ti hian tian hetia aw hetia rawn awm zel hi sakei lumual ram kha a nih tak chu. Sawlai chu a chhing nena kan lo zawn kha maw lo awih deuh i rawn kal tum ami kha lo awih deuh ka nei chu sawlai kawn sawn a ni ta maw. Ro kan pi leh pu te hun laia char zawl an lar em em thin kawng kha ni ta hi kawn kawn khatna rammawi peng thleng maw an laih e tihian rammawi peng thleng an lai a mahse kawng hi duhthu a sam rih lo a hei motor han kal meuh tur chuan tiraw ngai. Changkharah a nih hi hei umm kei chu lian pui pui ai chuan tiang lampang hi tui zawk ka ti. Aw lai mi te saw saw awih ve hle mai a ni saw an kalna lai saw saw dim tawkin an kal an ni pawh. Saw saw lai thleng sawn ni tawh a ni umm bel lei ho chu hei beki te lo kawn khatna khami tlang chho ah khan ka chho a tlang chho atangin kan thlir a maw chuanin hei saw saw lai thleng sawn lo a awm a hei ka hah lutuk. Tanga chhuk kha kan ni ta chuan khuti lai kawn ka tih kha tah kha tang khan hei tlangah khan ka chho ta maw. Pi Becky te kha Becky te kha hei Puma fela te maw hei an lo ania hei heng lai tlang chhohna zawng zawng khan lo vek ania hei an bekang hmun te ania chhawhchhi leh lengmaw ser a tam em em bawk a ni. Chhani! Khawnge u Zakunga? Aw! In va kal tlai em em ve. Khulai khu kawn khatna kha a ni ta a. Hei helai tlang chho zelah hian ka han ding a Pi Becky te hei helai kawn khatna atang khan maw ti hian tlang ah khan tiang ka chho ta a nih chu. Chuan he lam chhipphir tlang lam kan hawi ange. Chuan ka hawi leh a khu a lama lo nei ho te pawh khu. Lai khu Becky ten an thlo mek a ni. Aw behlawi chu a zik deuh hlekin sik rawh a peng turin a ti pi Beckin umm. Hei pi Becky fang hma hmahnip vek chi kha nia maw hei heng ho hi hmahnip ho kha nih hi hei hetiang ho hi tui bik lutuk tiang ho hi kan lo ange awm thei lutuk hei hetiang ang hi maw a var hnip vek ang kha ngah khawp mai ka lo zel hei. Le hei le ka lo kal in bulah fanghma te ka rawn lo va a sa bawk em aw e in du mi in thial duh em e thial rawh u kha ropui thial rawh ni sa ah chuan a tha aw kha pi bek Aw ni e kha le lo dawng rawh aw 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 pi beki hianin hei tiang hi thial chak tlat mai hlo thlawh chuan kha le ani saw chu saw tana kha lampang saw kha lo dawng chat rawh aw kha aw. Aw a lo thial dawn a ni umm umm he fanghma te khi ei rawh u. Hei Ropuia. Zonu Zopa nih te chu ti reng hi ni mai maw? Bianga thlan tui luang zawih zawih kan thaw ngai lawm tiraw? Pathian in min siam dan te pawh nia lawm hrisel tur chuan maw? Umm hnathawh te hi ih kan hlim em em mai ni tiraw? Hei vel ang aw ka ala hi aw. A no em? Umm khawnghma min vel sak dawn e hei chu a kiar tawi chi umm ka run hei nihliap hlimah hian lo chawl ve ula. Kan ti chauh lo. Ui a hnim loh e hetiang thlawh in ui lo mak ka ti. Kar hnih khat te han zir Tur awm lo a hei awm aiah kan ti mai mai a nih hi. Ai hei a hnim lo lutuk alawm tiang thlawh chu maw. Hei lo zawh nan a la hla deuh bawk sia in thlo lak loh mai mai a ni. Ni mai mai e hei a. Umm Bibiki hi a lo taima hle mai lo a nei zau bawk a ih chhawh chhingah bawk a chuan leng leng maw ser tam bawk si a. Lengmaser te chu kan thiannu in maw hmai duk ah ka ngeih lutuk a ti. Oi fanghma khawi ropui an hei ui phel rawh a lian tuk ang. Fanghma kan han ei dawn a ni. Tui viau ang. Umm hawn dawn e fanghma te ka hawn dawn. I rep ang chu rep tur kha ka duh ve ania. Ela ti lang lo. Hei kan han seh a hei ti hian. Lei thum te maw khi te khi han la la e khai lung leng ve hlawm ngawt ang ka dawt chiang lo khi char zawl ram ania chuan van va te ral kan tih kha nia khi khi tlang chho heng lai khi hmawng tlang chho kha nia kha nia khi miliam lehlam chiah khian tho leng lui kha awm ta maw char zawl ram khi chu kan Pi leh pu te ngai tak tak khan la tam dawn a ni. Hmanlai thil Hmanlai. Hrang hrang lung thleng te, lung zawng puk tih vel te chu thupi darthlalang tih vel te pawh kha a kawng te chu han tlang tha vel chu rawn tlawh te pawhin awm nual ang. Ni e. Um. Um. Um lai khi um enge kha eng khua nge kha lungmawi aw lungmawi te khitah khian lungmawi te a lang a ni um um. Hi lai khi chhipphir tlang thla kha nia hei hetian hei sakei lumual kha a ni zel a ni hei tihian umm. Aw. Aw. E. Umm lai lo a neih loh chiah chu mual lungthu ram kha umm. Umm. E khatiang te chuan a ho ka ti a ho ka va ti em tiang te chuan kan lo te min thlawh pui ve zawk se tha tur ania pi beki chu Pah hian chin eng zat nge i i i tuh le? E kai chin khat pawh ka tuh lo. A khai bekang. Ke sawm pathum vel a ni e. Bekang eng zat? Ke chi khat tling lo deuh tho bawk chu pawh. I i buh hi a va khat em em ve mawle. Hei a kar a hmarcha hian thaw thei nang. Chuan hmarcha in tha dawn a hmarcha a tam a maw? Aw pi bek lo hawi teh. A ka duh lo ka lai. Umm hei pi beki nih hi lo nei tu nu a fang hma hi chhuang em em mai a chuvang chuanin kan va lo leh ange sawlai mi saw hei hi pi beki khanin va la leh teh a tia tia ang hi an ngah lutuk a hei hmahnip vek ho kha maw chuanin hei kan lo ange aw. Oh. Hei. Leng maw ser hi ngah khawp mai a maw hei a ngaina tan chuan maw tam lutuk tam lutuk tiang ho hi heng ho hi leng maw ser vek an nih hi. Ni a sa hle a ni. Engmaw ser hi chu kan han la a chuanin kan kutin a hei kut lum a hua an tih ang deuh hian kan lakna lai kan kutin a hei an hum khawmna lai hi chu a duk zel mai a ni hei tiang hian kan la anga a duk leh teuh dawn a ni kan hum khawmna lai hi chu. Mai an te kan sik a hei mai an pawn nei tha khawp mai helam chu lo khan hal tlai deuh avang hianin an thlai te pawh hi it awm bik em em mai ni thlai a tha dun tih kha hei mai an te it awm tawp a zik te hi maw no tha sia hei. Hei ti hian kan tawm khawm ange mai an tawm no mai an tawm no hi tui em em mai ni. It awm khawp mai. Ni sa lutuk a. Helam chu a tlang deuh bawk a khi tha tha khawp mai khi khi tam ni kha mahse hah te pawh a dam deuh bik a ni thiam dam thli a rawn thaw thin a a nuam lutuk. A feh peih khawp mai a nuam a tia chuanin mahni khanin hei an pa kha camp ah khan a lut a chuanin thlam ah khan a thu van ta mai a ni engtin nge tih kha piangthar chu a taima tur a ni kha a rawn tia a ni status ah khan a rawn hmang a eng nge mawni aw ka tia chuan camp ah khan a lo lut vek tih khan a feh ve ta. An pa chu kohhran hnah rawngbawl tu nia chuan ani hi lo lampang hi chu kal vak ngai lo a hun a nei lo bawk a hei Aizawl leh Chhipphir hi sumo service char char a beki pasal hi mafela ania fel deuh mai ania fehna hun hi nei lo lutuk a chuanin an feh ve ta kha an nu khanin an siam vel a. Biang thar chu a taima tur a ni a tia an pa kha feh ta van mai ni lo ah khan a lo thu kha ka hmuh ka nui nasa lutuk a khami ni kha service loh ni tak tiraw umm hei fehna hun hi nei lova an fiam vel a an pa hi maw an pa an feh ve kha chu an fiam vel a pi bik hian. Thli thaw reng bik ui keini zamuang lam te chu maw. Thli hi awm lo reng reng. Tiang te chuan nisa mahse hahdam deuh lo tiraw Vicky? Aw. Umm. Hei a han tlang reuh bawk sia maw helai chu. Thli tam khawp mai. Ui han awm siau siau tur kha pidin buh hi khat bawk sia a chhe lai a um a tha lai ah kan kal ang um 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 a ni siau siau bik tiraw khulai phei khu chu um lo a nih hi hei pi duh i pawh a lo feh ve a hei ani pi duh i hi chu. Ka mi ngaihsan em em thin a kan chhip phir khawlal nu ka ti mai a umm kan khawlal nu hi ka tia engkimah hian taima a chuanin umm tihian. Kum tin mai hianin lo hi nei ve a umm nupa te a awm si hi an taima em em mai a ni engkim mai hi an into dil a in leh lo ni se an nei tha si a eng ati nge maw hna hi i thawh i thawh thin le te ka tia mi taima tawh chuan awm mai mai thiam lo a umm a fawk awm hi ka ti thin a ni chuanin ani phei chu hei zuk leh hmuam pawh hi ti ngai miah lo a tun thleng hian kum kum sawmnga chuang an pel ve tawh a. Tarmit tel lo hianin engkim a la chhiarin a la thui vek thei a ni. Kan puan thui zir lai te khan mi duat thei sia, puan thui thiam thei sia, i chang khan min pe dawn alaw. Ui ka pi duh i hi. Henah khuanin an pa lo hah chawl a khu. E khu lukhum var khum khu. Lawn lo. Tampui tampui no deuh deuh an nei nia aw tampui hi kan la nge pi dui hi chu a unau te pawh pu lawm awm a te a siam a te ho te an nia hei an taima hlawm em em mai a ni an awm ve mai mai ngai lo khatiang khan nia aw. Hetianga nisa sen hnuaia thawk lo hianin in awm thei reng se anga tinge kum tin hi in tih ṭalh mai le aw. Awi a. Thawk tawh suh u, awm mai mai rawh u. Pi dui te lo a nih hi hei. An nei tha thin a ni, thlai hi a ngah thei em em bawk a. Thlai te hi sem kual thin a, keipawh hi min pe tam tawh em em a ni. Umm pi duh i kan khawlal nu ni ka naupan lai atanga ka ngaihsan tawh kha nia ka ngaisang thei lutuk chuan fak dawn em umm tampui chu kan la nge aw a no khi umm. Awle umm ni sa em mai tiraw hei vawiin chu lutuk a hei heng hi hmahnip vek an nia a tui chi kan tih kha hei kan lo leh dawn a ni hei kan lo leng e aw tiang rual vek hi kei chu tui ka tia a mu nei lo hi maw. I tam lutuk hei i tam lutuk ui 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 ka ti lum khu lai khu um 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 Hei bel lei lamah kan han fiah a pi duh i te nen pu seia te lo ah te kan kal a chuan hei thlai te an lo nei tha a fang hmai tawm tak tak te. Nuam khawp mai. Taima pahnih an nih hi nupa te awm si hi nin to leh chiang a ti in thawh reng mai leh te ka ti thin a e ih hnathawh hi hrisel na a ni a tia pi dui phei chuan tiraw pi duh pi dui pawh hi. Thlan a tla a. Taksa a hrisel lo, kan thisen in a mamawh lo kha a chhan a, hei kan huh vek mai. Chuan a hlo kan han thlo a ka tia, kan ha hah em em a, marawh chu kan han nui leh bawk bawk thei te hi tiraw tihian hriselna atan te hian a lo tha em em mai a ni, in lamah kan awm a, phone kan en reng a engmah hi. Kan mu hual hual a. A hrisel tak tak theih loh, rilru hrisel pawh daih theih loh ti hian kan thlai thar te kan tuh ngei mai te kan han en a, an a rawh a a a rah loh an hun te hian min ti hlim a ti rawh. Mahni buh tuh ngei mai te kan han hmuh te hi ti hian hei an lo chawl hahdam a nih hi. La dawh leh dawn a an ram te hi kut a han thliah te hi a har ve em em mai a, marawh chu kei chu A nu khan min zirtirnaah chuanin hriam hrei hi lek miah loh tur a ti thin a, kan huana dawl min an rawn lak te hian an rawn hleh pawp pawp hi phal miah lo a maw, hriam hrei hi lek loh tur aw a ti thin a ni. An tam te pawh a thliah theihna chin a awm zel a tia maw, khatiang khan mite chu hei chem te hian an sat bawrh bawrh a maw, khatiang kha phal ngai lo a ni. Eh fanghma hahdam a hahdam e pi duhi pawh ka ngaihsan em em thin ka la ngaihsan tawp theih loh kha a ni ve tlat a ni pi duhi chu fel a nia taima bawk si. A in to delh lutuk a thawk lo pawh awm thei an ni an ni chu mahse tihian an feh ve zel tho mai ni lo te hi kum tin an nei ve zel mai a ni an mahni pawh Pathian zar an hrisel tha thlan an han ti tla bawrh bawrh a tiraw. Siau siau em hei saw thing hmun deuh ania chhem dam thlir rawn thaw a kan hahdam leh huai huai thin ani hei nuam kan ti lutuk pi dui te lo atangin ti lai hi kan haw chhoh leh na tur ani dawn ani anni chu hei hnai lam an lo nei hlauh a. Aw kawn khatna khu lai khu ah char zawl ram lo nei tawh thin te van va tea englai pawh lo kal tawh thin maw khang ho tan khan hmun hrang hrang a awm te tan han a lung len thlak ve thin alawm tiang hi chu awi a thaw lutuk hei. Pi duh saw lai mite saw vai mi man van ching nasa em em ve khu tam khawp mai khung lai khu maw umm vai mi man ching nasa lutuk khu. Aw saw lai saw hei bel lei kawn khat na atang khan saw mi saw kang hreng ram lam kha a ni sawng saw saw lai saw. Ruah sur dawn tlat hei a rawn tla tan tawh. Uma i va rawn kal tlai em em ve. Hei ruah a rawn sur dawn a rawn tla fuap fuap tawh mai. Ding pawh hei a lo rem khawm that mai. Pangra te. Sur tawh tlat mai. Umm ruah sur ta a chuan hei u biak te chu thla mah ka tlan lut daih nih hi ruah rawn sur a se lai te ka kalna kha a ni ta beki te lo vel ka saw chhum a zing nasa tawh khawp mai zing chuai mai helai vel khi kang hreng kha a ni ta a ni kang hreng umm vai kulh te kha a nia. Hi pitei lam tual vel kha a ni. Biak tui thlam atangin kan la phei a. Khu lai khu pu nei a te lo te thleng a lo te ania khu khung khu khu khung khu maw. Ui veng mim tam ria ri ku ru. Lo an nei zau lutuk khu khulai thleng khuan tah hei sawhthing hmun te mai an kha kan han bai leh dawn a hei vawiin chu thlak tur te pawh tam tawh dawn a ni berul no te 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 maw tihian hei mai an kan thlak ang a hei berul ho te hi. Kan thlak tel dawn a ni. Hlo a mai an bai sih thar lam ngei mai hi chu a tui bik em em thin a ni. Mai an bai a soda thlak te hi hrisel lo an tia chuvang chuanin hlo ah hi chuanin heti hian soda pawh thlak lo chuanin kan han bai mai a. Berul hi ka thlak ang a. Saw an sawhthing hmun te hi hei a inang lo em em a hei helai mite hi chuanin an sawhthing hi tam dawn a an tia eng a hei sawhthing tam ve nan lo kap a a piah chiah awm deuh chuk lai saw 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 u biaktei te a ni thung a. A inang lo hle mai inri dan lutuk an ni helam ho hi hei tam tur angin a lo awm a hei sawhthing tam venna an kap mek a ni hei. Kan han lak pah avangin duh ang pawn lo dangah te ka kal hman lo va chuanin hei ruah te kha rawn sur bawk a tunah chuan hei a sur bang tawh a. Lei lam pawh ah khu lamah te pawh khan kal a chak awm em em laiin a kal thei ta lo a ni khing char char zawl ram te an nia khing khi maw. Helai hi sawhthing tam tur chu nia eng tan a khuh eng nasa khawp hlawm mai a. A mawng lam pawh eng a eng thla zel tawh. Feh te pawh an lo haw chho ang a then chuan tui an chawi a hei. Khulai khuan Pu David a te lo chu hle mai khu ti lai khu nia. Khu lai khu Sangte te lo ania khu khutah khuan. Khu khu lai khu maw khu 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 sawhthing ih tam loh na an hman bang te an zul a dawn a khu bik a te pawh an kal tawh dawn a in bung leh dawn mi maw bik a ras ras min lo en teh. Kawng a tam e ka hrethiam lo. A khat khan ti lo lo la. Khi ani pawh mai an la phur nasa mai a. Eng atan nge mawi tih vak vak le. Umm. Bik a chu thlam te pawh lo sa nuam deuh a nih hi. Gan bur hei bik a sak ve a nih hi thiam khawp mai bag te. Heti hian a awm a heti hian a kal kual thei a a thlir kual thei a a zia khawp mai maw. Helai char zawl ram khi a nalh a ni. Chhipphir hemi kan khuah te hian lo awm lo ila khilai tlangah te khilai hmunah te hian han awm ta ila tih te ka ngaihtuah mai mai thin. Nuam viau ang. Khulai ho khu chu hla ve tawh khawp mai a. Umm ngai khu chutiang khu ni. Keng chu kan haw tawh dawn a heta tang hian kan la leh a ni. Chhipphir tlang erawh kan hnaih hle mai khi khilai mai khi ni. Hei ti hian heng lai hi a ram hi hei hman deuha thli tlehna vel angah te pawh khan a awm sul mai. Ah chuanin a lehpekah chuanin kan la kal leh ang a chuan hei lo hrang hrangah pawh kan kal hman lo chawhmeh te lak ka ngai a ka hman lo va tihian khutah an la nei thla zel a ni. Khawlai ka pu David a te lo ania khu a hla lutuk kan zoom a. A chhaka pawh khuh khungah te pawh khuanin an la bung mek hlawm a ni hei. Khutah khuan an la nei teuh a ni la hla hlawm lutuk lo ka kal pha rih lo vawiin atan chuan. Kan hman ve leh kan kal leh ang a lo dang dangah te ka rawn kal kual dawn a ni.